Hei ah varanda ti mai ang aw balcony ah sangha dahna tur ka siam leh thin a hei i hmuh ang hianin hetiang hi chu kan nei deuh fur anga neih pawh a harsa lo ta chuan silpauline hnim leh mai ta a ni kho ka hlep a tikhanin tunah hian tui ka dah a tah chuanin sangha naute aww kan duh a tha kan tih deuh bik te kan thlang chhuak leng a tah chuanin hetah hian kan thlan chhuah tir ang a chhan chu sangha naute teng te reuh te te dah hi tha lo a a lian thei ang berah dah zawk tur an ta a ni a pui a pui te kha chu pui tam vak lo te kha kan lo nei ta a khang kha ah tengte ah chuanin han dah ila umm an lo inthlah pung anih chuan thu hran nei se a naute an lo nei nual ta a khang kha suah chhuah a teng lian deuh hlek anmahni pumrua atanga chhuta thawl deuh helh hawlh khan an awm theih kha pawimawh leh tan chaw tha nen kan chawm ta tichuanin umm an than kha a tha bik a tunah pawhin hei tui tlem te ka dah chhin phawt a a chhan chu a lik leh lik loh kan en a chung mai ziah piah lamah tui hi tihianin ka dah anga rei vak lo a ni hnih khat te ka dah ve phawt hi ngai thin a chuan a chungah khawn floating plant te kan dah anga chuanin eh a hnuah damdawi te kan telh vek hnuah kan nghah vang vang hnuah ka nih chu aw nghah vang vang ka tih khanin ni nga ni sawm tih vel ni lovin ni hnih khat tawp ka nih chu ka nghah dawn tih ah khanin eh ka lo te kha ka dah ang a tikhanin a grow out te ah kan hmang leh dawn a ni a chhan chu aquarium ah hian tih theih chuan a tha tho a mahse aquarium hi neih vek a har a tin inchhungah hmun te a lo hek a pawn a dah chi lo ni lem lo tan in ni sa in ni eng in ah chhun kha chuanin eh a lo pa te kha a lo hring hmul a tui te a lo tui nghai lo ta chuvang chuanin hetiang anga tak kan tih ang chi te mini pond kan tih ang chi te a nei chu maw khang kha hman kha a pawimawh a a tangkai bawk a guppy tih ang rengah lah chuan aquarium lamah hi chuan a tui chi lampang te tiang ho hi enkawl hi a fuh a chutiang ni lo life bearer kan tih ang chi molly guppy kan tih ang te khatiang chi hrang hrang platy te khang kha chu hetianga pawn lama han enkawl mai hi a awlsam a light leh air pump han pek em em lo pawh hianin chance a tha bik a ni mahse a theih chuan air pump kha maw ka recommend vek a ni khami kha air pump kha pek theih ngei se ka duh. Awle ti hianin ka guppy sual chhuah sa kha ti hianin ka thun ti mai ang aw ka dah lut ta hei ka rin ai daih in lo tha hnem a a then ho phei chuan lo lian ve deuh hlek tawh a bet sei dang lo deuh hlek a chuanin ah short tail kan tih a khami naute a sen pawh a awm ve bawk a tlem a zawng chuanin hei tia syringe a ka pek hi ih artemia kan tih brine shrimp eggs kha a ni ta a ni an kan hatch tawh a tikhan kan pe a tihian kan chawm anga mahse hei brine shrimp pek chiam chiam kha tulna a awm ka ti chuang lo a mahse brine shrimp tluk chu a awm chuang lo a tikhan a chaw nen kan peng a tah hian an rawn grow out ang hei a zau tha a maw chuvang chuanin ih an than kha a tha bik a ni air pump te pe thei phei la chuan duhthusam aw. Teng neih ve chhun ho aw trophy a sawmna nia hei chu keima breeding ve a nia keima line ve a nia maw Poland guppy te atang khan Poland guppy kha pakhat 15 ten kan lei a khang kha a line tha sen lampang khatiang chi kha ka lak khawm a ni ta hei tah pawh hian a pa hi a rawng dal deuh te a la awm ve thin tho ta kha kha. Kan thliar hrang leh mai ang a khi a a lai dum chi te hi mawi deuh bik ta chuan a lai dum ve lo ang te khi a hranin dah leh ta mai la tikhanin ih enge a strain kha a kal ve thei mai bawk a ni a lang chiang hlei thei lo thil a glare a nasa lutuk a hetlai pawh hi hei tek zai dawh a puitling ve deuh hlek tawh ho an nia corridoras an awm bawk a chuan. Cherry bar an awm bawk a ahh corridor ah hi brown curry leh pepper curry an awm a ta saw ta saw cherry bar a awm bawk a chuan tlai hi mawli awmna kha a nia naute an awm thin a mahse ahh a buk deuh hlek tawh a hmuh hi an har ve riau maw. Chang hi chuanin ka hmu mang lo thin chaw ei dawnah lo phei chuanin chuan het lamah hian ahh. Tuxedo naute a rawn lian ve tawh khawp mai khu. An mawi ania. Tah hianin sawmbawr vel an awm a. Heng hi juvenile kan tih a hralh rual tur ang vel kha nia mahse ka la hralh dawn lo va. Maw pun deuh teuh loh kha chuan awmzia kha nei lo ve deuh a ni. Hei ti hianin a lehlam kha front lam chu sitting room kha ha sawn sawn in ka sangha machine a ka dahna kha a ni chuan hetlam hi bedroom lam a nia hianin siam mai a kawr khu hu a bengchheng lutuk a maw ih sound quality hi tha thei lo thin. Hei hi kan veranda luh chiah in luh chiah a nia hei chhak lampangah hian tui lian a awm a tah hianin hei kan tah ta be ta te kha hei pawh hi a la keu lo maw a la keu thei lo reng reng a tah hian ka pipa thenkhat leh eng ilo ka dah bawk a. Hei hi brine stream a nia. Air pump hi ka off na chhan chu aw hi ka record duh chuanin a ring lutuk a, a bengchheng lutuk a he air pump hi a thar leh ngai bengchheng lutuk ang kha. Inchhung atang pawn zan reiah phei chuan a ri char char bengchheng lutuk kan on chhin ang. Heng hi sitting room a kan dah a ni tereuh te te hetah hianin sangha no te kha kan chin a gapi kan suah chhuah tak kha leh hetaia ka dah sa a ni ta a ni hetlai hian beds lian ho kha an awm ta amah an a pumru lian deuh ho te kan bed a ka dah bawk ta a ni pahnih hian chuan hetlai hi cherry stream ah mahni ah zo an min pe ve a chu chu ka dah bawk a ka pi pahnih nen hetlamah hian American siklit kan tih ho Zonatas te Jaguar te hetah hian Jaguar pakhat a lo awm bawk a Jaguar pahnih an nia chuanin ih convict siklit pink pink convict te an tia hetiang chi kha pakhat a awm bawk a sucker nen chung ho zawng chu ka dah a ni mai a chuan filtration hi tha em em a hetlai hianin plant kan dah hi a chungah hianin ih Filtration atan hianin box ah hian plant ka dai hianin filtration a ti tha. Hei hi hei hi plant ka dry start a hei ah rotala te then phei chu hming ka hre lo a tihianin container ah lei ka dah a chuan tui ka dah a chuanin tikhuanin ka phun tawp a dry start ve thei ni tikhan a buk ve thei ni a infusory a nia a tha em em a. No tha khawp mai. Hei ka ten hi hair argi argi an tia mawni ah nge ka hrelo a hu hu an zoom dawn si lo e hei a awm chuai mai a tiang engtin nge an tih reh thin aw ka hrelo a a awm ngai lo viau a hei a chak zawk ai chuan a awm miah lo a hetah hi chuan hei fresh em em a mahse Tah hian rawn awm tlat a ni. Buaithlak engtia tih chi nge engtin nge an lak chhuah thin ka hre lo va mahse keimah hi chuanin ahh lak chhuah kan tum chhin dawn nia. Hmawlh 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 hmang hian ka vet a chuan ka la chhuak mai a mahse a dang hi ti chhe ve zel maw hei hetiang ka vet a. Tikhuan ka vet a mahse a dang khuh a ti chhe ve thin a maw chu chu buaithlak lai a ni hei drift tunah pawh drift wood hi a che lui lui mai a engtin nge. Thil awm vak pawna kan siam thar kha hemi naute vel hi dahna turin ka ti deuh hlek a hei tah khan a rawng mawi dana zir kha kan thlang chhuak leh mai dawn ta hei amazon chhuat pawh pawn lamah chawr hluah mai dangdai khawp mai hei pawh hi awmze nei teh lem lo a a buk buk a buk kha nia. Khati zawng kha ka neih ve chhun chu ni mai a rek kan la siam leh dawn nia.